thaw leh ni thianghlimah amah kan Pathian fak leh chawimawi thei tura damna leh chakna min petu kan Pathian a hming ropui fakin awm rawh se. Lalpan malsawm cheuhin veng zel che rawh se. Lalpan a hmel inchungah entir sela khawngaih zel che rawh se. Lalpan in lam lo hawi sela thlamuanna pe che rawh se. Vawiinah hian hun inchher chhuan ti dawn ila a tih ve theih tho ang a, tlai lam ah hian nu ho in program an nei a, MCFM lamah gospel team kan kal dawn a, dar hnih vel an chuan biakin atang nge plaza vel atang nge ni inhnahkhawm a kal phei tur a nih hmel a, nakinah secretary te leh a nu ho lam te pawh an rawn puang leh tho mai thei a, par chu ka han puang hmasa ang a. Vawikhan Pastor Ruth-i pawhin min rawn phone tawh a, he in rawn kal tur kha kan phur tawh viau a nia a ti a, dar engzat ah nge in rawn phei thei ang tih te in vawiinah update deuhin kan in confirm nawn leh a, hruaitute ka phone nei thei lova ti a min rawn phone a, tichuan an phur tawh khawp mai a, ni pawhin nu ho an ding chiah lo nain Kohhran member zawng zawng ten min lo welcome a rinawm a, a awm zawng zawngin tichuan MCFM lama nu ho zawng zawng kha tleh phei vek turin kan insawm a ni. Hla te kan rem dawn a, kan hla thiam sa a ni a, amaherawhchu hla kan thiam loh avanga tel ve lo tura lo indah that nghal erawh kha chu chi lo ang a. An hnuah ka sawi tawh thin a, nu ho hi Inkhawmpui eng ati ngei kal ve loh, kawr mawi ka nei lo alawm tih vel te hi kan chhuan lam duh thin khawp mai a. Tiang deuh chuan a hla ka zir ve si lo a tih chhuan lam te khan in lo kal lo ang tih chu hlauhawm khawp mai a. Kha kha Pathian kan biak chhan ber a ni chuang lo a. Kan zain nu ni tawh phawt kha chu MCFM lamah tlai dar hnih leh a chanve vel dar thum vel dar engzat chiah nge program an tan tur kha ka hre lo va, Piru te chuan keini ah chuan hnih leh a chanve in ka lo puang a nia ti a, keini lam hi engtin nge kan puan ka hre chiah lo va, hnih leh a chanve khelh tur te pawhin kal phawt ila tha ang chu tiang chuan rawngbawlna kan nei dawn a ni tih kha kan han puang hmasa a. Chipchiar zawk leh hmeichhelh te kan nei leh nakinah rawn puang leh tho vang a. Pathian thu thianghlim chhiarin i ngaithla ang. Thufing te bung sawm chang 22. Thufing te bung sawm chang 22. Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin a. Lungngaihna a belh chhah thin lo. Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin a, lungngaihna a belh chhah thin lo. Thu kan chhiar te Lalpan kan zar tan malsawm rawh se. Amen. Vawiina kan inhmahna atana kan han thlan chu thupui kan han vuah chu malsawmna chi thum tih hi Pathian chakna rinchhanin Kan ngaihtuah ho dawn a ni. He khawvela kan cham chhung hian malsawmna kan tih hi a definition pe dawn ila kan pek dan a in ang lo thluah mai thei a. Kan naupan ve deuh lai khan fiamthu ang reng thu tak nge nih ka hre lo va, nu pakhat hian, A inzuar a, i ti mai teh tawngkam mawi lo ni lo se, a inzuar a, chutiang chuan sum a zawng a, amaherawh chu sumdawnna dang a hriat loh avanga chutianga hna a thawh a nih avangin chu a inzawrhna sum leh pai atang chuan sawma pakhat hi a pe thlap thlap zel mai a, Kohhran upa ten inhnial nan an hman phah a, debate hial a. An hmang a, a hnathawh chu a tha si lo, a sawma pakhat pek chu a dikin a rinawm bawk si a, a eng zawk hi nge Pathianin a lawm ang tih kha debate a tling e an ti a. Chutiang deuh chuan malsawmna kan tih hi debate tham a awm a ni. Mihring kan ni a, ringtu kan nih hnuah pawh debate tham a awm ang a, ringtu la ni ve lo, Lalpa atanga malsawmna dik tak leh chhiar dan la thiam lo tan phei chuan Malsawmna kan sawi dan a definition hi a inang lo thluah mai thei a ni. Chuvangin Bible bungchang thenkhat te rinchhanin vawiinah malsawmna chi thum tih hi kan sawi ka tum a ni. A hmasa berin Bible chuan a ziak lo nain hetiang tak chuan Setana malsawmna an ti ta ila. Luka bungli chang rukah khan Lal Isua thlema awm khan thlemna vawi hnihna ah khan ka hmaah ṭhinṭhi in chibai min buk la, heng i hmuh theih zawng zawng khawvel ropuina leh a mawina leh a rohlu zawng zawng hi ka peng che, a ti a. Chumi a tiam hma chuan heng zawng zawng khawvel ropuina leh a mawina zawng zawng hi ka hnenah pek a ni tawh, ka ta vek an ni. Chutichuan ka duh apiang te hnenah ka pe thin, a ti. Setana khan Lal Isua kha chutichuan a thlem a nih chu. Ka duh apiang te hnenah ka pe thin. Heng sum leh pai ropuina leh hausakna zawng zawng khawvel ropuina hi ka ta a ni. Ka duh apiang te hnenah ka pe thin. A ti avangin Setana hian he khawvel malsawmna kan tih mai, hmuh theih chhiar kawp atanga malsawmna kan tih mai malsawmna hi a duh apiang te hnenah a lo pe thin tih kha hmasa berin kan han sawi duh a. Chu chu a nih chuan hetiang hi Pathian malsawmna a ni lo a ni maw tih kha zawhna a awm nghal mai thei a, mahse kan sawi thla zel tur a ngai la. Chutiang chuan Setana hian khawvela thuneihna zawng zawng hi Pa hnen atanga a dawn a ni a. Lal Isua meuh pawh kha a khawih a, Zawpa ka mi thianghlim a tih pawh kha Pathian mite inpawlkhawmna hmunah Setana chu sawm ve miah loh pawhin a va inlan thei a, chutah chuan Lalpa mi thianghlim ngei pawh kha Pathian phalna hmangin a khawih thei a. Chutiang chuan Pathian Fapa Isua ngei pawh kha a khawih thei a. Chuvangin he khawvela ropuina leh he khawvel thil zawng zawng hi chu van atanga sahthlak a awm a, van tirhkoh then thum a then a, thenkhat a hui thlak ve atang khan he leiah hian thil tih theihna nasa tak erawh chu a nei a ni tih hi kan hriat hmasa a ngai a ni. Chuvangin a hmasa berah chuan lei ropuina kan tih hmuh theih khawih theih malsawmna kan tih tam tak hi Setana duhthu atanga Setana phalna atanga kan dawn malsawmna an ni thei tlat a ni tih kha a ni sela. Johana thawnkhat bung hnih chang 15 chang 16 ah chuan khawvel hi hmangaih suh u, khawvel leh a chhunga awmte pawh hi hmangaih suh u. Heng khawvel a thil awm khawvel atanga lo chhuak chakna te, Mit chakna te, dam chhung ropuina lem te hi Pathian atanga chhuak a ni a ti tlat mai. Heng tisa chakna mihring atanga chakna lo chhuak Lalpa theihnghilhna tur leh Lalpa phatsanna khawp hial tur, ama hmaa kan thingthit a, ama hmaa kan inlan thei lohna tur khawpa keimahnia chakna sual lo lang thin te, kan mit chakna lo lang thin te, dam chhung ropuina lem, Kan chakna zawng zawng te hi Pathian atanga chhuak a ni lo, khawvel atanga chhuak a ni. Chuvangin heng khawvel atanga chhuak te hi hmangaih suh u a ti a. Chuvangin heng thil zawng zawng hi Lalpa in a lawmman min pek a tiam thil chu ni mahse a hmangaih a, Pathian aia kan thlan hi a phal lo reng reng a. Chuta Pathian aia kan thlan a, Pathian aia kan hmangaih zawk a, Pathian aia kan dah lal zawk chuan, Chu kan uma chu, chu neih kan beisei chu Lalpa malsawmna ni loin Setana malsawmna a lo nih hlauh chuan kan inkhawm thei lo phah a, kan tawngtai thei lo phah a, sawma pakhat pek kan kut a rit daih a, kan ta emaw kan ti ta vek a, Setana malsawmna a lo a a chan chuan kan ta emaw tih zelna ah malsawmna kan dawn tam pauh leh chhungkhat te nen kan inhlat a, Pathian malsawmna chuan u leh nau a huikhawm a, chhungkua a huikhawm thin a nih laiin, Pathian malsawmna ni lo, Lalpa aia Setana zawk leh kha malsawmna zawk chibai bukna hiala kan luh chuan mi a hausak poh leh chhungkhat te nen an inhlat tawlh tawlh a, a thil kawm tawlh tawlh a. Pathianah chauh pawh ni lovin a mihringpuite lakah hian a thil kawm tawlh tawlh a, a rethei tawlh tawlh a. Chutiang chuan Setana malsawmna chuan mihring a luh chilh chuan kan awm thin a ni. Chuvangin a hmasa berah chuan malsawmna kan tihah hian Pathian atanga chhuak ni lo Setana malsawmna hi a awm a ni. Chuvangin Timothea thawnkhat bungruk chang sawmah chuan tangka sum ngainat hi. sual tinreng bul a ni, a lo ti a ni. Tangka sum kan ngainat a, tangka sum amah chibai kan buk a, tangka sum avanga thil dang thlan tur hre tawh miah lova keimahni mit tih chawlawla a awm a, kan benhriatna, kan rilru zawng zawng tih chawlawla a awm a, chu sum ngainatna hmanga mihring ke pel tawh chuan sual tinreng bul a lo nih avangin chu thangah chuan kan tlu mai thin a ni. Chuvangin tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni, a lo ti. Matthai bung 19 chang 60 thla khan an chhiar chuan chang 20 te 22 ah te khan Lal Isua khan, E mi hausa vanram an kai chu a va har dawn ve hetiang a nih chuan, a ti. Engvang nge Lal Isua aia a ngaih sum leh pai malsawmna tia a lo ngaih thin a kha Lal Isua aia a dah lal avangin chu chu milem biakna a ni tawh a, milem biakna kan tih leh Setana malsawmna kan tih chu intukpui reng an ni si a. Pathian Lal Isua aia kan dah lal ni apiangah kan sum leh pai kha Lal Isua min phatsan tirtu a nih si chuan chu malsawmna chu Pathian malsawmna a ni thei dawn em ni? Setana'n thiam taka kha sum leh pai emaw, Kha kan mawina emaw, kha kan theihna kan chakna emaw hmang khan mihring Pathian lam hawi theih lo tura min keih tlukna a nih chuan Setana hmanrua vek an lo ni ta a nih chu. Chuvangin Matthai bung 19 chang 60 thla kan hmuh khan Miosa pakhat chuan Lalpa chatuana nunna ka neih theih nan vanramah chan ka neih ve theih nan enge ka ti ang? E, thil tha chu i hria alawm. Dan te i chhiar thin lo em ni? Chhiar thin e, ka naupang te na ta, dan te chu ka chhiar thin, ka zawm thin a ni. Anih chuan chung zawng zawng chu ka ti thin tawh, mahse chatuana nunna ka neih theih nan beisei ka la nei, thlamuanna ka la nei lo. Anih chuan thil pakhat in a hma bak anih chu, i neih zawng zawng kha Pathian, hralh la, Pathian te hnenah pe la tichuan min zui rawh, a ti a. Tichuan a lungngai ta a. Mi hausa leh sum leh pai ngah mi a nih avangin a ti. Tichuan a rel bo ta a, khawiah nge put bo a engtin nge a awm zel tak Bible pawn a chhui tawh lo va. Tichuan a bo ta daih mai a, Isua chuan a bo hnuah chuan a ngaihtuah chhuak ta a, chang 22 ah he thu hi lo sawi ta a. Mi hausa vanram an kai ai chuan hriau beng a savang sawi a luh tlang kha a awl zawk a. Hriau bengah chuan la zai sin tak pawh Mit fiah vak tawh lo tan chuan thil luh a har a ni ngai a. Chutah chuan Sahawng sei lian em em hi a luh tlang awl zawk ang mi hausa vanram an kai ai chuan a ti. Lal Isua aia kan thlan chuan chu chuan vanram min hruai thleng thei dawn lo hrim hrim a ni. Kawlo kan nawr ang chiah hian a theih loh lung lung a ni tihna tluk a ni. Kawl tawng takin Fiamthuin kan unate Falam lam in tui si chun Kawltawng lungmuah kan rel nawn lo ding tih ve a han sawi a, a sentence tinah khan Kawltawng a tel zel tho si an ti a fiamthu an sawi deuh ang khan. Kawltawng hi a chang chuan a fiah a fiah lai hi a awm ve a, fiah deuh a Mizo tawngin a phawh zawh loh lai te pawh a awm ve thin a. Chutiang chuan malsawmna kan tih hi Pathian atanga chhuak ni lo, Pathian min theihnghilh tirtu zawk hlauh an lo nih chuan Setana hmanrua tam tak a awm thei a ni tih kha hmasa berah kan sawi duh a ni. Pahnihnaah chuan lei malsawmna, Lei malsawmna hrim hrim Pathianin leilung a siam tir atanga lei malsawmna a lo vur vawiin thlenga Lalpa betu pawh ni chuang lo, ring lo te tam tak pawn a chu malsawmna chu an teimakna avang leh an rinawmna avang leh an chhel avanga teima taka hna an thawh avanga chu malsawmna an hai luh an hauhsakpui Pathian an biak vang pawh ni lo, Muslim sakhua an nih vang pawh ni chuang lo, Buddhist an nih vang pawh ni chuang lo, lei malsawmna Lalpan a lo dah mi chu chu rinawm taka hai chhuak thiam mi an awm a, chu lei malsawmna chu. Genesis bung thum chang 17 18 ah khan Pathianin Evi leh Adama chu an chhia loh a, an thil tih sual avangin engtin nge a sawi tih chuan, He i thil tih avang hian lei hi nangmah avangin an chhe dawngin a awm ta. Chuvangin i kuta rim taka thawkin he lei atanga i thawh chhuah rah chu i ei tawh ang, a ti. A sawi tum awmzia tak chu an chhia a lawh tih lam kha ka sawi tum a ni lova. Lalpa in Evi leh Adama thil an tihsual a, an chhia a lawh hma khan an thawh rah ngai miah lovin Lalpa. Lalpain a rah sa, a hmin sa, a thawh sa vekin a chawm a, Eden-ah a dah lut a, engkim ei a phal vek a ni. An thawh ngai lovin Lalpain engkim a thawh sak a ni. Mahse, an sia an han dawng chiah a, an Pathian duh lo zawng tisuan tih an tih tak chiah atang khan lei malsawmna chu a lak kian sak miah lo va, he lei atang hian thlantui fanin theih tawp chu in hah tak leh rin takin in thawk ang a, chumi rah chu in ei tawh ang a ti a. Chumi atang chiahin kan thawh rah zel kan ei tur kha a lo intan ta a. Hling leh buar te pawh chung chuan a chhuah ve bawk ang che. Ei tur chauh pawh ni lovin a chang chuan hling leh buar te pawh rawn chhuak dawn. Thlantui farin theih tawp chhuahin i thawk ang a, chuti chauhin i chhungkhat, i chhungkua, ei leh bar zawnna tur leh nun khawsakna tur i zawng hmu tawh ang a ti a. Anchhia lawh ni atang khan. Lei kha engmah rah chhuah lo turin anchhia a lawh lam ni lovin an thaw ngai miah lova Pathianin a supply char char thin a kha a tawp ta a, anmahni a thawk ve turin he lei malsawmna a pek a, anmahni a hai chhuak a, anmahni a rim taka thawk turin a ti ta a ni. Chu mi atang chuan kan lo kal zel a. Mihringah hian Lalpa ringtu pawh ni miah lo, lei malsawmna hai thiam tak leh rinawm taka an hnathawh zawna taima taka thawktute chuan lei malsawmna Lalpan a lo dah kha a lak kian loh avangin hausakpuite, nunnawm phah te, chhungkua hmuingil taka awm phah tam tak an awm a ni. Kan hmuh theih kan khawih theih kan hriatah pawh an tam ang. An sakhuana an lak run avangin an Pathian an biakah chuan hmal a sawm tih pawh ni chuang lo. Mahse an taimak hrim hrim avang leh sum zawn dan te an thiam a, thil tih dan an thiam a, an ngil an ngil a, an hmui ngil a, mite duh leh mite rin an hlawhna avanga sumdawnna hlawhtling tak tak hai chhuak an awm a ni. Chu chu lei malsawmna kan tih chu a ni a. Psalm number 128 chang hniah khan, I kut thawh rim rah chu i ei ang a ti. I kut thawh rim rah chu i ei ang. Kan kut thawh rim rah kan ei hi Lalpan a phal a, mahse kan kut thawh rim rah ni miah lo. Hlemhle taka kan tih avanga shortcut deuha malsawmna dawn kan tum te, shortcut deuha hausak thut kan tum te hi Lalpa duh zan a ni lo. Miin rim taka a thawh rah erawh chu a ei a thiang a ti a. Mahse rim tak ni miah loa mi kuta mi va man tum emaw, a ni lo pawn hausak thut tum emaw, van neih thut tum avang te emaw a kutziak in entir te, hmalam hun thlir thiam te rawn te, sum leh pai hmanga chutianga mi pan fo te Lalpan a duh lo em em. Teima tak leh rinawm taka thawk rinna rah hi chu kan ei phal a, chutah chuan malsawmna pawh Lalpan a dah a ni. Thufingte bung sawm chang leiah chuan kut dawng dah chuan retheihna a thlen thin. Kut dawng dah reng reng chuan retheihna a thlen thin a, mi taima kut erawh chuan hausakna a thlen thin. Thufing ziaktu Lal Solomon-a meuh pawn a lo sawi a ni. Mi dawng dah te kutah chuan hausakna a awm thei lo, muingilna pawh a awm thei lo, sum leh pai pawh a hmun reng thei lo. Mahse, mi teima te kut erawh chu hausakna a ni, a ti a. Chuvangin kan teimakna avang leh kan rinawmna avang leh kan chhelna avanga teima taka kan thawhrimna rah hi chu Lalpan kan seng a phal a ni. Chu chu lei malsawmna a lo dah a ni a, chu chu malsawmna pahnihna kan ti leh thei ang. Leh tawh berah chuan malsawmna pathumna chu nichina kan Bible chang chhiar tak, Thufingte bung sawm chang 22 ah khan Setana malsawmna pawh ni lo, lei malsawmna hrim hrim pawh ni lo, Lalpa malsawmna a awm a. Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin a, lungngaihna a belh chah thin lo a ti a ni. Pathian in thutin awm rawh se. Lalpa malsawmna chuan mihring a ti hausa mai ni lovin lungngaihna a belh chah ve lo a ni. Tahna a thlen ve lo Lalpa malsawmna chuan Inchhawng thum neih vang ringawt a malsawmna a ni lova, chu inchhawng thum hnuaiah chuan chhungkua pathum pali lek awm si hian chawlui kil tlang thei lovin an awm mai thei a ni. Nupa nuam takin khum dup em em neiin aircon nen a vawh hunah a lum zawk a siam theihna chi hrang hrang te nen Pu Muantea'n New Zealand tang ni min rawn phone a, Eh, keini room chu, keini awmna chu a vawt tawh lutuk a hei, aircon lum chi. Kan nei a, aircon lum chi nen lo chuan kan mu thei lo va tia tiang deuh chuan. A vawhna ramah aircon lum chi, a lumna ramah aircon vawt chi kan ti kan Mizo tawnga fiah theih danin maw? Chutiang chuan awm thei mah ila, nupa nun hlimna awm chuang miah lo. Kawl tawnga fiah em em to leh li, to ze li ang mai a lehlamah nu ber pawh kawm, lehlamah pa ber pawh kawm, nupa mu tlang reng si a, Mahni kawmna lam ve ve kawm daih inbiak pawh peih tawh lo, indai pawh peih tawh lo, khawlum vang pawh ni chuang miah lo, indai peih miah lo a awm theih a ni. Inchhawng thum a awm vang ringawt khan nupa nun hlimna a awm lo a, kum dup avang ringawt khan nupa nun hlimna a awm chuang lo. Lalpa malsawmna erawh chuan a ti hausa a, lungngaihna a bet chak ve lo a ni. Chu chu keini hian kan tem nasa em em, keini zawngnahthlak te hian Lalpa malsawmna kan dawm a, lei danah chuan tu awh mah kan ni lova, tu mahin min awt lova, kan nun pawh an zir tham lo. Rethei fa kan ni, harsa tak kan ni. Mahse Lalpa mi hriat kan ni hlauh mai a, Pathianin a khawngaihna a chhandamna kan tih tel miah lovin min han pe hlauh mai chu harsa tak ni mah ila, Buhchang rum nen an ling nen chauh pawh chaw hlui kil thin mah ila, khawr hnih khawr thum kan han khawr a, kan han ei a, chawkhamah puar eng awng maiin manhla ti takin kan ha kan han kher ngawrh ngawrh mai a, sa meh ni pawh ni chuang lo an ling meh ni pawhin ha kher mu nen kan han bei chelh thin a. Kan thenawmte hausa em em tena an neih ve thei loh malsawmna te kan do teuh mai a. Tlang kan awm lai khan Zingpui atangin Rawngbawltu pakhat hi a rawn kal a, E, rawnbawl ka duh a thei ang em? a rawn ti a. Tichuan zan hnih nge zan thum emaw chu hun kan pe a, kan mikhual a. A rawn thlen zan kha engmah chawhmeh leh sa kan nei lo va, thingtlangah chuan ar kal tur te a awm mai a nih loh chuan sa a lei ve mai mai theih lo va, khawiah mah hian. Chuvangin ar kal tur te kan lo nei a nih chuan tih sa kan hmehpui a ni ang a. Chutiang a nih loh chuan an hna leh thlai hna chi hrang hrang te nena tih kha a ngai a. Amaherawhchu, vanneih thlak takin hmuihmel ka ei lo, sa ka ei lo, thil kal hrim hrim ka ei lo a tih takah chuan a keini tan lah a lo lawmawm. A chhum hlir kha kan han eipui a, an ṭam chhum tikhan a hang bo te nen kan han eipui a. Keini nupa in bar hnih thum vel lek kan bar lai khan, Laihpuia lam ta mai. E, hei zet chu a va awm awm ve kan tia. A tirah pawh khan a ril a ṭam em avang khan khawr kha lian tawk hi kan khawr sak a ni. Keini nupa khawr ai lian khan kan khawr sak a. Bak ni thum bak kan la bar lo tiang khan a thleng kha ruak ta mai. Kan khawr sak leh khatiang tiang vel chiah kan nupa hian khawr sak leh a. Chu kan khawr khat pawh chu kan ei zawh hma chu a zo leh a, kan khawr sak leh a khawr thum lian tawk tawk khawr thum hi a ei zo a, tichuan a thlainah dang pawh chu a ei chuang lo, chi nen khan a nawr a ni deuh berin ka hria a, umm Lalpa hi tha e a tia uar deuh mai chuanin keini khawr khat kan ei zo vel emaw lekah khan khawr thum a ei zo a, ka puar e a tia. Inchhungah lo min lo thut san daih a, keini lah chu tih tih nen kan seh hmel an chu ei rei thei khawp mai a. Khawr thum kha rei lo te ah khan lian deuh deuh kha ei a, chawhmeh kan neih kha ka en kha a tha si lo va, Aw Lalpa malsawmna chu i dawng chu nih hi mawle, i van aw awm ve ka ti a. Tiang chuan chaw ei tuina kan tih te pawh hi Lalpa atang lo chuan Mihring atang chuan a ni thei lo a ni. A nih chang chu awm ve bawk mah se, a ni reng thei lo a ni. Pu Hmingliana fiamthuin, Ka chaw ei lo, ka chaw ei tui lo ka ti ka ti hi. Khawmaw, arsa te han nei chhin teh u, ka chaw ei tui lo tak tak nge, nge chawhmeh vang nge nih le a ti a, nu ka reng hriat a. Arsa han lei a, a han kang mui chu an hlim tlak nen chauh ai kha chuan a lo ei tam deuh a nen a, ka chaw ei tui lo chhan hi chawhmeh vang a lo ni hi mawle a ti a. Tiang deuh chuan chang chuan chawhmeh vang chu ni ve bawk mah se mihring chaw ei tuina kan ti ka a thlum deuh deuh kan han tih te hi Lalpa malsawmna a lo ni tih kha kan sawi duh a, Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin. A ti hausa tih tak a hi Lei hausakna sum leh pai ngah hlur hi a ni lo a, lei hausakna eh kan fate pawl sawm an pass, kan fate. degree an la. Kan sumdawnah kan tluang nuai zatel nen kan lo hawng tih-ah lei hausakna kan teh khawng ringawt hi hausakna Bible-in a sawi a ni ngai lo va. Chu chu hausakna zinga pakhat chu ni ve bawk mah se, chu chu Pathianin a hausakna a tih zin tluak taka thlarau zawn atanga hausakna a sawi a ni ngai lo va. A lawmman chauh a ni. A lawmman chauh a ni. Fanaute Lalpa lak atanga kan rochan an ni a, rila rai a lawmman min pek a ni a tih ang deuhin Lalpa lawmman kan dawn a ni a, heng hausakna sum leh pai kan tih nun nawmna te, tluanna hmuingilna kan tih te, a duh zawk anga kan awm hmasak avang leh a thu kan awi avang te, amah nena kan len dun a, amah nena inrem taka kan awm avanga Mathaia bungruk chang 33 in Thil dang zawng zawng chu a pek belh chah ang che u a tih a lawmman a bonus a ni a. Mahse ringtu tam tak chuan chu a bonus zawk um chuan amah Pathian a khi kan dah patha mah lova, kan dah first priority lo avangin a lawmman chauh kan um avangin amah Lal Isua kha kan theihnghilh phah thin a. Malsawmtu i malsawm ni lovin malsawmtu nangmah zawk ka duh che tih fak hla hi kan mamawh phah a lo ni. A malsawmna chauh kan hmuh hian a malsawmtu kan theihnghilh thin. A malsawmtu hi hre hmasa ila a malsawmna chu a lawmman a ni a, Lalpa an theihnghilh phah tawh lovang kha lawmmanah khan. Chuvangin malsawmna kan tih, hausakna kan tih hi Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin kan tih takah hausakna kan tih kan tehkhawng emaw Hausakna kan tihna kan mitthla a sum leh pai rawn lang nghal sur sur, a sur a rawn sur nghal hi a ni lo tih hi kan sawi duh a ni. Chronicles pakhatna bung 17 chang 27 ah chuan, Aw Lalpa, nangin mal i sawm chu kum khaw mal sawmna a ni. Lalpa, nangin mal i sawm chu kum khaw mal sawmna a ni. Nangin a mal i sawm loh chu rei lo te ah an sawi thin. Kan chairman in a sawi tak ang khan, Zingah pangpar mawi tak a lo par vul a, mahse tlaiah an chuai leh a, hlo bet. Thla leh a hlo bet to reng reng leh pangpar to reng reng khi an par rei ngai lo, a mawi rei ngai lo va, rei lovah niin a em vuai leh thin ang hian Lalpa malsawmna ni lo reng reng chu kan kutah a awm rei ngai lo, a hmun ngai lo. Mahse Lalpa malsawmna chu Chronicle pakhatna bung 17 chang 27 chuan, Nangin malsawm chuan kumkhaw malsawmna a tling a ni a ti. Pathian min hre awm rawh se. Lalpa'n mal min sawm chuan kumkhaw malsawmna a tling a, a nghet bik a, a tlo bik a, chu Lalpa malsawmna kan dawn chuan A malsawm kan dawn e ti lovin malsawmna min hliah, a malsawmtu hliah khuhna ah min hruai lut tawh lova, Lalpa malsawmna kan dawn kan hmuh piangin Lalpa fak zual chakna, Lalpa hnaih zual chakna, Lalpa hnena lawmthu sawi zual chakna, amah nena inpawl nuam tih zual chakna kha ringtute ah a hring chhuak thin e. Chu Lalpa malsawmna min a dawn chuan Tirhkoh Paula khan, Lei lam malsawmna i lo thlir lo khawp mai a, Philippi bung hnih, bung li chang 12 ah khan. Nichinah khan kan chairman in Ephesi bung li chang li rawn te ka han keu a, Lalpa chuan lawm fo ru tih kha rawn mithla si a, e Philippi a tihna a nih dawn hi ka ti ta, hei ka Bible chang lak ah pawh rawn awm ve a. Paula chuan Rome lung inah a tan lai kha an sawi dan chuan tui chhe paihna lung inah pawh lung in hnuai nung ber misual tak tak te an hremna hmuna an dahna hmun a ni a, tah chuan a kawng chin hnuai lam zawng kha tui chhiain a chim vek a, chuti chuan a chung lam chauh kha tuina tui chhiain a chim lo a ni a, tui bawlhhlawh tawp tak tak Rome khawpui chhunga tui chhe paihna tling khawm kha A kawng atang hnuai lam zawng hian a chiah huh vek ti a ni. A thih hma te khan. Chutah chuan he Philippi bu hi a ziak a, a lehkha thawmhnaw hmuh pawl a ni a. Lalpa ah chuan lawm dan ka thiam tawh. Lalpa ah chuan hausa taka awm dan pawh ka thiam tawh. Lalpa ah chuan rethei taka awm dan pawh ka thiam tawh. Tlai leh puar leh rilṭama awm dan pawh ka thiam tawh. Engkim. Min ti chaktu Lalpa ah chuan engkim ka ti thei tawh a ni, a ti a ni. Pathian in fakin awm rawh se. Pawlan hausakna thuruk a chhar hi leidahna hausakna, sum leh pai ngahna, hmuingilna lam a kawk tawh lo tlat mai. Thlarau lam hausakna a ni. Chu chu rethei leh hnuai hnung bera awm lai pawhin Lalpa min ti chaktu a nih chhung chuan Lalpa ah chuan ka lawm zel ang a ti a. A lawmman tur hmuak leh nghak leh em em in a hun hnuhnung kha a hmang a ni. Chuvangin ringtuten a hausakna kan inzirtir tur hi pakhatna ah chuan thlarau lam hausakna hi lehlam hausakna a ni lo. Chutianga thlarau lam hausakna miin a beisei zawk a Lalpa ah vui miah lo leh lungngai miah lova ṭahna phenah pawh Lalpa lawmthu sawi theih emaw, lungngaih leh harsat mang anna ah pawh Lalpa laka vui hmui pu miah lova Pathian nen aṭanga thil ṭha kan dawng angin thil ṭha lo pawh kan dawng tur a ni lawm ni tia Lalpa a lawm zelna nun ringtuin a chana chu hausakna thuruk chu a chhar chuan a lawmman min pek a tiam chu malsawmna Ring ve lo tena an um an um hi a lawmman tur chauh a ni a, min pek a tiam a, a ta a ni a, a duh duh hunah min pe mai dawn a ni. Pathian min fakin awm rawh se. A beisei tur zawk leh a tlan tur zawk leh a hmasa tur zawk kan dah lang loh avangin chu malsawmna chu Lalpa in hei hian a phur tawk em tiin min han pe thin a, Pathian kan phatsan leh thin a. Chuvangin min laksak leh thin. Malsawm tlak a ni lo a nih hi hei chu. A malsawmna ka vur a, thil tih theihna te ka pe a, tawngtai dam theihna te ka pe a, mahse kei min phatsan leh si a tiin thil tih theihna power te hi Mizo te hian kan nei rei lo em em. Pathian atang hian an dawng ve thin, kan dawng ve thin. Kan hriat phakah Mizoram atang te pawn ni se la keini a Burma ram atang pawn ni se Lalpa ringtu tam takin tawngtai dam theihna te thil Tun lo thleng tur hriat theihna te pawh an nei ve thin. Mahse, a hmun ngai lo. Engvang nge? Kha thil avang khan Lalpa lakah Mosia in tawngkam khat lek a lo chhak chhuak a, Lalpa chawimawina a hlan lo va, amah in ropuina a khum ni a, Pathian in a phatsan ta a, Kanaan ram chu hmuh chauhin hmu anga i thleng ve lo ang a tih ang khan keini hian kan tawngkam khat avang te, kan rilru chapona avang te hian kan tum ram leh Lalpan min hruai theihna tur hi kan thleng zo thin lo a ni. Ama lakah hel lo phawt ila tih hi kan thupui hmasa ber tur a ni. Hebrai bungthum chang 18 ah chuan Ka lawm zel ang, ka lawm zel ang Lalpa ah chuan a lo ti. Lalpa a lawm zel na nun hi. A pawimawh. Sorry. Habakkuk a ziakah khan theipui thingpar vul dawn lovin grape hrui te rah lo sela, lovah ei tur engmah awm lo sela, ran inah pawh ran engmah awm lo mah sela, ka lawm zel ang Lalpa ah chuan Habakkuk-a chuan a lo sawi a ni. Lalpa ah chauh lo chuan chutiangah chuan lawmna a awm tlat lo avangin Ka lawm zel ang Lalpa ah chuan. Korinthon nih bung 12 chang sawmah chuan Tirhkoh Paula chuan, Chutiang a lei malsawmna leh Lalpa malsawmna leh Lalpa atanga kan dawn hausakna chu a in an loh zia hre chiangin, Aw, ka chak lo apiangin a ni, ka chak thin ni. Chuvangin ka chak lohna hi Lalpa ropui zia tarlanna tur a lo nih dawn si chuan ka chak lohna ah hian Lalpa chu ka chhuang zawk tawh ang a, Lalpa ah ka lawm zawk tawh ang tiin Lalpa hnen atanga tihdamna a beisei vawi thum lai a dil a kha dil tawh lovin Lalpa hnenah, Lalpa, Pathian chuan ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna i chak lohna a ni lan tiin a awm zawk ni a tih hnu atang chuan ka chak lohna hi ka chhuang ta zawk ang. A sawi tum awmzia tak chu mihring a chak lova mihring in tih theih a neih loh apiangin Lalpa khan a hmahruaitu a nih vangin engkim hma a rawn lang a, hma a rawn pung a, engkim a rawn kaihruai dawn a, mihring chapona, mihring tih theihna zawng zawng chhuan tur a neih tawh loh avanga Lalpa chauhin lalna a rawn chan chuan Kan taksa, kan rilru, kan thlarau ah Pathian thil tih theihna in mihring ringtu a fan chhuak ang a, chutichuan mihring chapo theih miah lovin Lalpa kaihhruaina hmangin luang chhuakin, nunpuiin, rah chhuahin ringtu ke pen dawn a lo ni. Chutah chuan ringtu chu mahni insawi ngai tawh lovin miten min hmutu piang ten, min hretu apiang ten keimahni ah tlan tur an lo rawn a. Chutah chuan a ni tih pawh Paula'n ka chak lohna hi ni ka chhuah tawh zawk dawn a lo tih ka chhan chu. Chutiang chiah chuan. Lei hausakna kan tih hi Lalpa atanga dehkhawng hausakna a lo ni lo sia chu. Mathaia bungruk chang 19 ah pawh leiah sulrul te, rukrul tena an ruh an ruk a, an tihchhiat a, an tihpawp theihna turah hian in ro te khawl khawm suh. Vanah zawk hian khawl khawm ru a lo ti. Chuvangin vana kan ro khawl khawm a nih theihna tura Lalpa malsawmna chuan ringtu a tih hausakna hmun chu Thlarauah zawk zel a ni a, chu Thlarauah Lalpa ah mi a vui lo a, ke a pen a, Lalpa malsawmna a ni tia lei dana malsawmna ni miah lo ah pawh Lalpa ah a lawm zel theih chuan ring hring dana a lawm theihna turah pawh Lalpan a kaihruai dawn a lo ni. Thlarau dana Lalpa a kan lawm zel theihna hi hring danah chuan mi mawl mi a tia mina min tih theihna tur hmun a ni a, mahse chutianga Lalpa ah Ringtu ke a pen a lawm zel thei a, thlarau lam lawmna leh thlarau lam hausakna hmanga ke a pen phawt chuan lei lam hausakna kan tih mihringin a an hriatthiam thilah hian ringtu chu a lawmman nen a hruai lut leh ang a, chutah chuan Lalpa malsawmna chu a takin thlarauah leh taksaah miin a chen tawng a, chu lei malsawmna pawh a dawm tel avang chuan tumah a tluk phah tawh lo bawk ang. Amah Pathian ngeiin he lei malsawmna hi a hnawl vek chuang lo. Zawng rawh u, kik rawh u, an hawnsak ang che u, an pe ang che u. Chungleng sava te khi en teh u. Bu an duh lo, bu an seng lo. In pa vanum in a chawm a ni. Chuvangin nangni pawhin a ram leh fel hi zawng hmasa ula, chu malsawmna zawng zawng chu ka ta a ni a, keimahin ka duh zawng titute hnenah chuan lawmman ka pek tur a ni tiin a lawmman atan Lalpain ama duh zawng titute hnenah pek lo tih a ni. Chu malsawmna chu beisei a, chu malsawmna chu um a, chu malsawmna ah zawk ringtu kan tlan fo theih nan a thu kan sawi te Lalpan kan zah tan mal ni sawm sa rawh se. Amen.